Uncha min petu kan pathian ming fakin omro se waini education Sunday ania ko khana mang kan newangin kan real roots on Christian education ti hi akoka tuntum chu sermon keima sermon pangai ang lodo takin education lam hoi ania wangin sulam pangdau chu real ru yatin zone don ani Bible chang share tur omnual maya chutiang zinga pakhat Hosea bungli chang ruk share don ni Hosea bungli chang ruk kami te chu hriat na tlak cham wangin ti boral an ni ang hriat na inar awangin ke poin kapui thiam ini in ata kanar to ang che ipathian dan I thai ngil veya ke po hian ifate ka thai ngil ve ang ati levoinia kan thupui soitur hi zirna tlak cham wangin athi ang ti ani a ziak tu hi Reverend Morris Remraliana ani ai muat sai na aziak acha em a se thu soi ani wangin tlemazong kanan bel pha ve bok don ani la zirna kan ti to hi chuan kan ril ru hian school ti lampang hi atin zone deu vek maya chu ti nga chon voinia thungai thatu tamjok te hi school kal to lo nu le pa upato na thok to te kan ni awangin school ringot kan ril ru kan da chuan a huam zim don viawani amai ro chu voini education Sunday a hian zirna kan ti hian school pia lampanga thil tam tak a huwa pani ti kan hriat chuan ma ni tu le fa te ma unaw te ta na thungai kha kan to lawanga kan zain ma ni tan thawin chak ai khor kan de don ani la pu tu chuan ti hian ron soya mi hring chau lo chu zirtir kan ngai lo alo ti ramsa te chun on pianga akan pa em po zirtir ngai lo hian thil hi anon thiam sa do vek maya asapel chin sapel anon thiam ngala ako hreu chin a hreu dan tu ma ne an zir chuang lo anon thiam ve ngal mai ma se mi hring ve ero chu engkim deuh tho zirtir ngai kan ne no pang om dan na zirangaya zirlain fin na le thiam na azirangaya na thokten an na tho dan tur zirangaya upa in upani dan azir angai bokane chuti anga wang ta pon yang chumi ten zirtop nia kan thi an lo ti thin ne kan thi ma lo chuan zirtur alo om renga kan dam chu zong chuan zirtur kan lo nei ti na ni abik takin kai ni Christian tan phai chuan khovel le leilung chung om zong te pathian siam ani awangin kan zirtur fin na po hi pathia tang lo chuak ani ti kan poma thufing bung kha chang sria chon ti hian ziaka lalpa ti hi fin na bulani ya nima sala mi ate chuan fin na le zirtir na an musi thin ati America rama school lar tak Harvard University anti hi adin tu hi John Harvard ani ya ani chon school adina athu soiro pui tak mai chu ti hian zirlai te apui na asoya zirlai zong te hian an hriat na le zirna bul thuta Krista anda turani adi zirna reng eng ang po zirla khoi sikula po kalela sarkar sikula mo private sikula mo Bible sikula mo thiam zirna mo eng sikul le eng zirna po ni se kan zirna bul thut lairil chu pathian ti na pathian Isua Krista ani angai ni chumi ani lo chuan zirna hian min kai khuai sual thaya thatak ni tur angalang si hian kong diklawa min kai khuai tu ani thei tat mai ani chuan eng wangin nge chu tiang zirna chu kan mamota tian chui don ta ila pakhat na chuan tun lai khovel min chim buai ani khovel changkan na hi anasa to em kai ni kolram ma om tan chuan changkan na hi kan dor ani ringot maya chu chau ni lawin changkan na hian min palzuta alian ate apuya pang atara zurin tu ma min mai law min palzut puata thei top chu in kan ani tun ma thil moi lo nia kan hriat ta kha tun lai chun thil moi le tha ni in kan ngai to a tun ma kan ngai to na po om ngai mi lo kha kan culture ai ta lo mi ti tur khopin kan nun penga puimo tak pakhata alo chang to china ni chung te ani awangin
zir na tha kai khoi na tha kan nei lo chuan chung khovel chang kang na te chuan ani lo zong min kai khoi thei dai mai ni no pang te hi han enela TV phone computer an lo khoi thiam zung maya a kan pain training an vakal chung si lo an khoi du an khoi thiam zela an pian puita an lo mi o ti tur khop hianin an thiam tu em nai ni upa pakatin ti hin na soya kai ni chu kan no pang lai chun kan a lu tu ka kan mo lu tu ka ati abik takin no pang a mi ti china kan lo tlei rol a min ti le a kan lo upa le a tar a min ti le a fin na hun kan nei velo reng lo ma se tun lai no pang ta chu an finger mai ati ani tun ma no pang uiterim nam kan ti te po kha ati lai thai to lo ani ni ma sa la chung ta chuan kai khoi na tha le zirti na tha an nei lo chuan khovel chang kang na hian thil ni lo lama min hruai thei dai ani tun lai a phei chuan mi mal zalen na human right lumu khuin yi anon urm maya mitam takin kanun ania kata ka taksa ka du in ka mangang ka du in ka cheibo lang ka du ka ti ang ka du ka thuamang ka du ka belang isum ka manglo icho ka elo kanuna ron in boisu kanun hi isoi tur pakhat ma omlo upate zirtir na ngai thapai to lo chung le kuate zil hauna engatan ma ngai to lo hi kan lo tam to viau lo mo aziak tu na soidan takin tulai nula chen khat phei chu an ngai tu na ai po in an phei khok artui sang te asang to zo ka adene ni ve thei om tak chu ni high school an pass dek ka a pass velo le azir velo man nula pat zong te po ni se fin na chon ma ni aya mol ve ka mu tum to kan lo pung tial te am ti hi lo amane internet khovel min chi abuaya tun lai internet man thailo hi chun kan buai do ber to mai ne ni khata voi khatal man lo hi chun akan kim lo riau maya YouTube te Facebook te social media chi sang kan ti te kan mang chang kai to em a thil zuar mi in a thil zuar pholan nan te na mangani chang kai takin khozil mi te nan zin na chin chang chung le kwa te khiat tir na chang kai em a ain po suai a moi tak te in thu le la tui mi ten an thu le la zia chu le sak chu te that takin an phau chu ka mi tam tak ten an lo ngai thak thei pha a rong bol tu ten an rong bol an thu soi lan zir tir te an phau chu ka mi tam tak te ta nen mal som na rong bol na platform that taka ajang thei bok ani ma se chu tiang ang thil chang kai tak te po hi adik lo zong in asol zong in lo mang thei ve vek thawa tian ka soi china tun ma chuan sarmon pa ngai kan ti chuan minute somli panga ni chin angai thatu ten rei ti na chang pok an thangai lo minute som thum mi na sarmon chuan soi tur nei vak lo ani lo le a soi thale mai a soi toi thiam kan ti chin tun lai a chuan minute som panga sarmon po hi kan ngai lai thei lo eng wang nge kan YouTube video ente kan Facebook video ente hian kan ril ru ina thil angai tua thei a focus thei ma puyan taka a concentrate thei hi ati toi vek YouTube video te hi engtan ngen siam ti chuan an siam dan kalpunga chuan second rai lo ta chunga miril rule mit alak lo chuan kan thuai a chu wangin an oki te an in thuam dan te an set dan te an background le arong chi sang an thak zung ani second tom som tingin an thak lo chuan a en tu te khan an ning maya chu tiang a siam ani awangin ha tiang en tam piangin kan ril ruwa hianin kan hriat lo lan aron luta chu chuan mi thu soi sarmon kan tiang si te an lo soi to re in kha kan ril ru focus thei chin kha ati toi vek eng wange sarmon a chuan a background kan thak thei lo ka sarmon lai ka kor ka thak thei lo ka o ka thak thei bok lo chu tiang ani wangin chung video te chu en mi lo tur kan tin lo ilo en ani ponin i en na sar tur kha engsin nge in ven don ani lo le chu tiang i en chung po chuan chu
chút tiếng alu lộc thấy tur xuân nắng mà ha defense system in xiêm về ngay nè Bible te kan share te khát tiếng phim en rút tổ nua Bible share te iril ruhi aman mo cheng mayang Bible kam muang cha ngin share ang che le kabu te Christian la kabu don share pelo pon than thu bu te po enga mo mai po news te ko han news tam tak kan nei article te ka man mo lo te in share che yang che chu chuan iril ru a ingai tua theina I focus theina ka zoi in aron te kir leng che kan mi ngai sang zong te thu soi ani to lo hi chuan beng hi khep thuai minute som panga hi arai du ne kan in ve na sat angai to ne heng te wang hianin zirna tha kan mo em a pola chuan FSC bunga chang som panga som pasria chuan ti hian zia ka chute chuan mi fing lo te anga om lovin mi feng te anga om zokin inom dana film khur ro u ni te hi that lo wangin rem chan lai zel ro u chu mi awang chuan adu su la lalpa du zong enge ni ti lo her zok ro u khovela kan dam chu kan ti tur chu fin na zong he khovela hian mi fing lo te anga om lowa mi fing te anga om zoka pathian du zong he mi zong ring tu ta zong ti mak mo zo kan e kan zir chan tur tam takala omani ani le eng ang ti kan ziranga eng sikul ang te kan kalanga eng tiang te nge kan zirang khovela tharau berpon thil pakhat a mai mia theilo a social thei me lo chu zirna sikul sarkar sikul kan ti he ne khovela kan oma sarkar sikul hi atong pong social thei ngot lo thiam na kan zirna ne nangina na te kan thok duang abi takin sarkar na te thok don phaila chon sarkar degree nei lo tan phai chon a har sa chal me ne tunlai kan ram sia da wangin forela te kan fa te zir turin kan tir chuak na sa chung te po chu ram chunga high school tal an pass lo chuan a all sam lo a chu tal sia mangai chin chu tiang chia chuan na thok turin kan nor liam don ne pon high school tal an pass lo chuan an na tho thei an niam lutuk na in ang ro a po an lo khu ta ba thlabik chin chu wang chuan kan du mo du lo mo a chu te kan siam angai pha chin zirna a haulu tu kan ti koram zirna kan ngai sang lo ni ma se kan mo thau ani alo ho lo niang chu mi in high school tala pas chuan ehem ching tal hi cholo khebe to do ni hi ti ngai da na lo nei ve to ne secular zirna chuan pathian thil siam an zira chu changkai em a fin na he khovel kalphung ni phung thil om dan kan hriat pha thin ani na kan thona te eng tin nge ol sam zo kan ti thai dan tur eng tin nge changkai zo kan ti thai dan tur thil kan ti ho na te eng tin nge cha le fel fai zo kan ti thai dan tur min zir tir thai tat me ne chu wagen secular zir tir na te ngai tha thai ngot ani lo ani ring tu tam tak te po secular zir na kan niam tu ka wanga ho te a bum kan ol sam na em te hi om ani tharawa tha interview si hianin ol sam te in mi bum thluk lakin kan om le thin ani ram chang ka phai chuin vocational school ku thiam in zirtina school ten nei chin lakin ana college kal tur khopin hun nei lawa sum te nei lawa ani chuin zirna lakin ana electric fit le tivel zirtina te bai siam motor siam zirtina te ku thiam pai fit zirtir te akan pa in school an nei chin ani abik takin college angin azir hun sung te rei ve ngai lawa kumlili zir ngai lawa tla tlembra thani thuma changa tambra kum ni ang si te lain zirtir chin subject tam takan nei lawa an mani phak tok tur subject an tana changkai tur subject te chau an zirin chung ta chu atiuria zirwak lawin atakin an zira an lo zo miu chuan na thoka chor tlak an chin ani na thok tur pon zir thiam angai ni chu kan soita khan secular zirna chuan thil tam taka min ti ma son thei rualin buaina ring tu kan ni angin har satna min thlen vela thei engwange secular zirtirna tam tak lo ziak tu kan le khabu kan zirlai bu siam tu tam tak te mi fing mi thiam ni ma se Christian dodal tlat ten ni veya chung ta chuan
Christian zirtir na Christian tay an mo la ni bumin an omani Christian te le science ai mil thelo na te philosophy na ai mil thelo na chang chang te an zirtir china ni chung te wang chuan Christian mitam tak na chu college ate an kal du lo pha china ni kan ram kan van du na em chu zirna a thalawa hi kan van du na em ani a kong le lama kan van nei na em chu zirna a thalawa chu po chu kan van nei le thau eng wange philosophy te min zirtira thil chang chang min zirtira Christian na diklo na tam tak te chu mi zirtir na chun atel chewa emi ka soya piang khet so zia chu 3 idiot vai fi ma ka khet suak zia enge soi tu ma poi mo lo e bai ha tanga izia kanga exam a izia so thei chuan I pass kan zir na kan soi chia anelo ni ma se ko ra ma kan zirtir na kan zirtir dan tlang puya chuan le khathiam fin nazir chuak lo kan tam em ani abi takin philosophy la thil danga doctor le engineer a chon le ati chi lawanga kan zir kha chan kan khel lo chun ti ngai na am lo amara chu philosophy la thil dang kan zir am taka chuan kan in zir tira thiam lo turin kan in zir tir thai thiam lo turin boy kan in pechak thai thina ne kong le lama chun kan van nei puya sin kan zir na tai khovel na lo zir tir Christian na po kan rin na so nging dot thei tur khop zir tir na kol ma po hin oma ma se a chan kan thlat chuang lawa kan van nei pui ve ve wa ne chu thiang ani wangin mitam tak chuan an film khura Christian school private school an thlang ve chang chang thina ni Christian school a chuan heta secular school an zir tir ang zir tir thatak tak economic te administration te an zir tir ve ve ka science te pon zirtir ve ka logic te pon zirtir ve ka nima se Christian na na inkal lo le Christian na in mil turin an zirtir chin un chum rengun omrei boka ka kan ko kan thil ti dan ta te kan thil ti dan te chen khat te lo thai ngil mana omrei ve de wani chumi a chuan kan rengun na kan ko ran upa puvula te kan sikul an nei ve a an sikul a chuan thil tam tak an zirtir rualin America a Christian school te zirlai bu pop john te zirlai bu kha an la ve a kha khan school an zirtir ve tat me ni school ani asum don na ani rualen kong le lampanga chuin Christian na na in mil turen an kalpui thei thlat ani tulaya kan ta han sevela zirna thatam taka oma chuti rulen zirna chiatam taka oma wangin sung takan dai ni pon tuman huat da kan em lawang chu 7 day school at kain zirtir china zirna sarkar school aya thina anni in sarkar school aya chayan zirtira nima se no pangtane na an rin dan zirtir tu nge kha an mission ni vetat me ne 7 day school ifa te kaltir su kan ti anilo in lama na inai ve ni an zirtir nan lo tu kha ilo ne let ve lo ni chuan railawa ifa te ka 7 day ya arukin anril ru aru ran me don chuti anga itin he don lo ni chuan sikul tha kan nga ve tol tu kalemi wa tak ngel po hian ama ero chu in he don ni chuan apoi lo zirtu tam tak kan nei ne chuti anga po du tok lo abi takan rong bol tura in bai sei ve te kan he chuan bible zirna bible school te po tam tak awm to ni ko khan hi kan du mo du lo ma pol kan ni ati dan bi kan nei ya chu tiang lo ni chuan ma ni thuken big chau te kan naya kan rong bol tu te thuken an naya a thavia wa ni ma sa kong le lampanga chuan thuken an naya wangin bible bupum pui hi kan soi phalo chi na ni chu tiang ani wangin vitamin pakhata hi chuan kan thatia tia ma se thil dam tam tak lak cham kan naya ni bible school a chuan ma ni du azir thailawa ani lo bera thupuan atanga genesis theng mai hianin athuk dewa mo thuk lo dewa mo voi khatal bta sa tak ngel po hen voi khatal anzir chuanga ya Christian history anzir ve anga ya zirtina tlang pui miro pui ten engtinge pathian thu local pui to dan chi sang sang an lo zir ve to te nga ya pathian tu hi du khan bi ken anzir thai to lawa abula changa top thleng voi khatal an lo zir chua ve awangin ko khana pathian thu soi ngai mi lo omani di pon khet ngai mi lo te tam tak an lo zir ta
chung te wang chun Bible thu te po azau zo kin a thui zong in azau zong te pon an lo khiat pha chin ani rong bol tura in bai se akum thua polano pang si hun la nei te tan chuan kal na chi ani ani lo le ma ni a all sam te a mi tu soi ring zung zung scientist an tu chiran ti an ti chuan ring zung zung mi te kan ni a kan rin na kan het don lo ni chuan chung te tan po chuan a kal chi ani ani lo vek le tleirol kan ni kala tur po kan khemu mal lawa kan nun kong min kai khoi tu tur po khelem lo kan ni chuan nun kong kai khoi tu zir tir nan rin na in so het na ta tang kai tak tek ten ni ka ta ka zir na school chi thum kan nei ten ni a voi ni a tungai thatu tam to tam zok ta chu tianga kal to lo tur tam zok te kan ni a ani le ko khan le chung kwa hian Christian Education Sunday hi eng tin nge kan lo hlok pui veang voi ni a hian mi ro pui tak kan ngai sang PhD po thu ani thu thum nei to a thu soya pianga ding nget le dik thin hi ron kalta se kum sang hi kalta khan mi pakata ming isu anti alo oma chupa chu zirtir tu ro pui tak le ming thang tak thil mak na sa tak ti tu ani a rom sarkarin aku ta wangin kheng beta a thi anti kha pa kha kan chui a khang chan chin kha lo om lo reng mi tu te moina sa khuana thar din an du awanga an lo phua chop mai chur le na he than thu ang mel mai jok lo ni lo ti ta se atu soi re nga chon engkim teti approve na evidence chatak tak lo nei ta se mi tam tak te chu kan nging dot mai lo mo ani lo le mi thiam tak Bible school apo doctor may pi alam pa nga PhD pel PhD la po ni tolo pel at huwa ni thuwa tum to ho ron kalta se an Bible hi ka chaviawa amaro chu achen he chu dik lo dewani mun singruk chuanga hian in kalna te lo oma chu ba chuan science tang chu thi chuan Bible te alo rin tlak te chiam lo nun chamen zirtir tu chu ni cha mau sia ten tui puisan kan le kan lo poi mo lo juda how history ani angai nom thaidan tur brazil kan ni ron ti ta se kan Bible mu dan te hi adang lam zo vek lawang mo ko khranga hian chu tiang te ron ti ta ila abik taken kum som sari chunglam pang te chuan tum non taka au ka ti don thau tiang dewin hei hi ka pian ti ra changa ka khriat ani ka zirdan ka khriat dan ka chel tlat don ka thi thlengin tin omanga ni ma se fo in ya tamzok te chu tu lai khovel na min po kan that lo wang ni lo men tu lai khovel na min chian ne te kan ni kan rin na hi min so her sok thei tur khopin scientist te mi thiam te hi thun soi thiam to ne thilan te thei to ne chu tiang tur son ko khan te hian eng tiang kong hen nge ma te kan lak ve le tu ma jong ai chun kan Christian na po ma kan son ve to chung kwa in khom chung kwa trong trai ro te po kan nei ve thei chin to alom om hle mai than katin kar khata vai khat aya tam deu thei tlang puin ni tin zan tin thei te po kan alom om ma son na thatak ani ama ero su kan chung kwa in khom te eng tin nge kan man chin le chung kwa in khom piangin tu le fa te zil nan kan mang chinem in zil lo tur thu tha te in shil lo tur kan ti ani lo ni ma se chung kwa in khoma piang maya trong trai do na piang maya in zil reng chu no tu le fa te tan anin omane trong trai bo ruak iti sevek the chung ko in bo ruak iti sevek the I chanem ngai na kha asor jim dan te aluan suatir dan kong dang te I thiam ve te atul an lo mo ifa kha idu to kin thu tha amo zil na mo tia a chalu tuka ma se trong trai do ne chuan a trong trai bo ruak le in chung ko trong trai bo ruak tur chu adang dai ne kan tu le fa te hian kan chung kwa in khom tu le kan trong trai tur te hi ngak lel ni lo hian an lo hu phur ra nang ti hi lo ma ne eng tiang nge ma kan lak don in zil te kan ma mo ni chung kwa in khom lo de wa te hian in zil hun te po atam an lom ni kan fa ten kan tu le fa ten thil an ti suala an shalawa an shiat nan la phalawa
thil alo ti suala a thil ti sual pal chu dik takin aron thil chea eng tin ngei lo chang let tek ilo muam na saviau thinem ilo ri lo chuai thina me ilo zil nga zung thina me chu tiang ani vei chuan ifa kha ari aruk te in thil zep ilo zir tir rengane ifa chuan thil ati sual ni ina sia a alo kala yuta takmain aron kala hey anu hey apa hey papu hey papi hey ka tisin thil dik lo ni a kheta wangin aron thil sia a thil ti sual kha apoi lo wang ni lovin kha zil hun ni lo shil fia hun ni uluk takin shil fiang chu tiang ani lo vai chuan a thil sual ti le huna i chek muam ngai kha pai to lo chuan a zep ranga a tlai rol huna a thang hananga thil zep ruk chi nga i chua mai don ani ani lo le khareng chung po a thil khiat phak ve to i hil to nuwa khan thil ati sual luya khareng chung ati sual luya chu mia izil lo i khiat puya izil lo ani vai chuan thil sual ti apoi lo ani ti kha a thin lunga itu ani thil sual ati palpo ni to lova a hrenga a hriat reng chung po ati izil lo ani chuan anun kong local zel tur chu ngai tu om takani ko rona te po hian ro te kan rel sa a khotlang te po ro kan rel thin ko rona ro kan rel re hian ma so na tur member te ko rona lung ro te kan om khai tur te ma kan so na tur te chi sang kan ngai tu a thin in debate anilo ti hriat tur ani thu in su ni om tak maya chang fan te po hi thil om thei ani a ko khana hian i fing ber lowa i mol ber lowa i she ber lowa i a ber bok lowa thil chan khata chuan midang ai hriat in nei thil chan khata chuan hriat mi lo in nei chu wang chuan committee ni khwa rengin thu kan in su lo that na tur kan that tla na tur kan rel ani ti sia in me in i thu an lo nial deuh ani pon nangma an nial lo che a i thu soi kha kong dang zongin ai tha zo ka om lo mo an lo ti ani ti in kha thiam la nangma ringot kha in ngai bel lo la i ha damang chongkam i thiam lo ani ponin mi tai zong lo dawa soi ve thiam dan te han ngai tua ve van la chu de chuan i thu soi po mi in an ngai kha pai zok thinang chongkam thiam lo hi boi thak ve deuh me nia chom kha chu kumti ra ro kan rela ro rela kan tang hlom ve khop maya ka in hial chuang mi alawa chongkam thiam lo zara ka soi ka dinga ka soya ka soi lai khan ka tu soi tur chu adik thawa ka soi tum kha chu ka soi dan kha adik lo ti po ka ve thawa pastor ka enna ka mai za lo me ne alo ngai tha tu tur dan khan ka thu chou chia kha mi pakhatin fia deuh mai kha ron soya nunga changen khatiang chia kha ni ka soi tum chu ka lo ti trong cam thiam lo kan ni ponin mi te khai lo zong te mi te vadai kher lo zong te thu soi thiam tur ani tu tiang chia chuan mi thu soi mi thu aron rot te kong dang de ya lo lak peng sing te kan omang te lo omane enge an soi tum kan khathiam lo ne chuan zo te po zo a ti ve mai tur ani Christian education at the point kan kau kan tay ma kan son ve to kan zir lai abi kan puitling Sunday school te phai chu tun lai a phai chuan kan pastor te zia kan zir do vek to tu tiang chia chuan no pang Sunday school at the po hian kan pastor ten zir lai bu tak kan zia ka ma son na ni ama rol chu heta hian kan du to kang ti lo amani ma son le na tur chu alo amani tu lai chong takin update turte upgrade turte om tu em an zia te po kum som te po lo ni veta kan thu ziak le kan ziak lo dong song tu kan zir tir lo dong song tu lo ngai kha tu te hi ain milem herrem dan te omem zirna in mel malian takanai angai ring mayang u ti he ne angai ring mayang u iti chai siam lo tiang u aboi thak mai anok mai chu tiang ani chung chon ma kan son ngai lawang lo ni ve mai te se ma kan son ngai lawang
ตุนไล่ชวนเบียลฟังแต่พอเหตุจ้างปุยชวนสนนี้งะเบียลเตะกันฟังโตชีนะฉันกัดไปจู่กันเราก็เลยชนกันเราอันฉันยังไงเทตุกะอันเบียลฟันนัดอินไหนตุตันอันเราก้มเจียมวังปนในเราเฮียนหุ่นไรลิตุกตักอินโคมนาเตอังเตนบะมังชินอันตีอะเบียลฟังจู่อาชากันฟังตัวปนนี่เบียลกันฟังอินอาโกตุมจู่เมมเบอร์อินไงสักนะจันจินกันเชียต้นเทนตัวนี่ที่ส่วนอินโคมไงเราแต่กันเราอมเนี่ยส่วนอินโคมเตะเราเกลตัวระสมนั่นเตะกันดำตลางไงดำตลางเราเชียเทนตัวเตะจันจินกันยังเชียปกต้นนั่นตัวนี่นี่มาเสเช่นขัดรอจุดที่ยังสุนิโตเราวินอินโคมกันบับเยลฟันนั่นเตะอินโคมตายโปเสเมียเราอินโคมไอ้ปอยโมจกตีนี่อมตัวตักไม่ยินอันโซไอหุ่นตัวซงอินโคมตายรักตัวขบเละวันนี้สุตายโตเพราะอินโคมโตเราไม่ยังตีตัวนี่อมตัวตักไม่เห็นเบียลฟังแต่พอหุ่นดังอาจวนอันเราอมชีนั่นเองเบียลฟังโกลกันเราเชียงเละอันไม่โดนเนี่ยมีปุยจงใจสักแต่พอกันในชีนมีปุยมาแต่กันจงใจชีนจงใจอินโคมเนี่ยจนอาศัยเทียงเบอร์ตูมันดาดกะอาจารย์นี่สิจังอาตบแข็งไม่คันบราหมณ์ปฏิญาจังเพื่อกันจันเทนี่มาเอโรจูอินโคมเฮาหน้าชวนหุ่นอินเซอร์ชวนเตอันนี้วางินตรงปองจงใจใส่ลวดเตมีเต้นจงใจใส่ไทยมินติโรเสติเตหุ่นเราอมโตกะใส่เทียมอมโตกะตัวเทียมนี่แต่พอฮีมาสอนนะจังไกตักอันนี้จีนั่นเองอันเก่าขนาดมูตูร์อมกระเจี๊ยแล้ววะเก่าขนาดช่วยตู้กันนี่เก่าขนาดช่วยตู้กันนี่แต่มีอินเหม็นคลั่งปะเทียนเหม็นคลั่งเราปุ้ยขบไม่สันวาวสางตักกันนี่แต่มาตักติตูร์อันนี้รัวเรียนฉันขัดสู้อันเฟลอันจังกายจูมีวางอันดำชุ่งดาวโทมยช่วยตู้นี่นะเซลตุ้มแต่กันอมังตีอารมณ์คบไม่เก่าฉันช่วยตู้นี่นะให้กระปาเราอันนี้เราตีแต่พอเฮรเทียมิละมาอุเซียอินไอ้กบตารำจังอัดรวยชัวกกันนันรำอัดรวยลุดโดนเราตีอาเซียเองเอติเจ้าชัวค่ะเราไก่ช่วยนี่เก่าขนาดมีชาตักมีเทียมตักกันออกมารอนติดตบเซ่ช่วยตัวได้อีหลังรอนติดตบเซ่ที่ไทยไม่ตัวปนฟิงตักเฟลตักกันนี่มาสิละไก่ช่วยนั่นเนี่ยจิรตีนั่งไงเราประคัดมันเราช่วยตัวกันนี่ในกระเจิดเร่งนอนเรานักกินมีดังเตะช่วยตัวชาอันเราเนี่ยจกเท่นั้นช่วยตัวกันนี่ชูงินเกลมาจงตีไทยแต่กันในยมกันไงตัวเวชินไงยมเละมาโซนตัวตั้มตักกันเราในอันเราโม่แต่ไบเบิลเชื่อตากขันเขาเสียบุงลีขันจ้าลูกอาชวนก็มีแต่จุดเสียดนะอันตลักสมวางินอันที่ยังเอ็งวางโมเสียดนั่นตลักสมวางินอันที่ยังอะเดเอ็งเสียดนั่งเอ็งตลักซ้ำกันเสียสมส่วนกระดานอันโบไปละกระดานอันเสียดแล้ววางินอันที่ยังอันตลักสมจู่ปะเทียนถูปะเทียนด่านขันตลักสมันตลัดไม่เนี่ยไว้นี่กันตลักซ้ำที่เองนี่เวลปะเทียนถูจิรนักงาเห็นกันเราตะชำเวเร่งอันนี้ไม่เราโมไก่มาโตกะไก่อินวงชเวปะเทียนปุก็ไถโตเป็นกระโดดเวก็เทียมจงเป็นกระเอาเวชีนะมาเอโรจุปะเทียนเห็นมินไม่เจ้าเห็นกันขลุ่มปนไม่เทียนี่อันนี้ส่วนไก่มาเห็นปะเทียนถูตลักชำนะกะเราในเร่งอันนี้ไม่เราโม Richard Foster celebration of discipline ที่เรียกตุป้าขันที่เฮียนเรียกอะไรก็บุยกุมสมนิสมทุ่มโดนกัลตาเรียกตัวนี้ทุเรียกชวนรงโบน่าตัวเราเตลเวตัวชีนะจันเตปเราเวนัสตัวปัจเจียนเตปอิฟักเวนัสworship จะช่างปเราเตลเวนัสนี่มาเสอินุนอิชันฮีกินอังไม่ปเฮียนอินุนอาเฮียนตลักซ้ำเองมตักที่อินัยนี้อินินเสียมาโมฉันโมบกอินัยนี้อินินเสียปะเทียนทุจิรนาอิตละชามันนี่อันนี้วันนี้ก็ขันเฮียน education Sunday กันมังเองก็งาเฮียนเง่มีมัลตินเตจิรลายตานเองก็จิรสมโดนน่าทุกตานเองก็งาเง่มากระสนโดนกันมาโซนตัว
kan ngai tu cheu a hun to ni Christian kan ni a mol taka om rang tur kan ni bik chuang lawani pathianin mi fing te nga om turin min du ni alpan mol som se ro se